Ole min lo hre thiam ula thu hma toy te kan nei lok te ang kan thon thu ziak tu te hi an fak om ka tia komen lama ka mu zau zawa la si emo mizo tual zal nun shim shim le pi punun hlui eng emo an han thai tel thin hi then khatin kan ngai thiam lo deuh thin ni in alanga ma se kan pasal tha te chanchin le thon thu a hian la si te hian hun poimo tak an chang ve boka kan mizo nun hlui tunlai hun ne na kan khai khina kan ngai tu adon ani chuan la si te chu ho ti riau na kha a om do na a hriat sa renga ma se tun huna po hian khoi mun a ma chuan heng ang chi hi hriat tur le hmu tur te po an la om zau zau ani kan mizoram chung ngai a po hian chumi pialama chuan tun ma a kan pi le pu te nuna ngat kha chuan khang huai le rau sual ram huai la si te khan tualan leng na sa a khang lai hun kha kan thlir thiama poimo a tin chumi pialama tual zal nun le nula tlangwal in chhaina nun nen khatiang zong zong kha heng kan thon thu tingai nom tu tura a chei moina timai te ang thil ni dan phung ni si le tun hnuwa po mizo nun kan chom nun zel theina tura ta na an nun zia le tual zal nun han thailan zel khan thon thu hlut na ati zual thin ni hian ka hria ke ziak ve thiam ta ila khatiang ang kha kati ve chak le kati ngei du thil ani a keima taka hi chuan chutiang ang tel lo chuan pasal tha an sabe dan te po tel lutuk lo le tual zal nun le in kom na nun ang chi nula tlangwal in chhaina nun ang chi te po tel hau lo khan an in beina an in ral nor na ngor kha han ziak ta sela tam tak chuan kan ngai thlapei lo hial mai theya tin a ziak tu te po hian phua chop lutuk le ang lo lutuk ma zok hian an ziak chuak hialin kan ringa chu kan ril ruwa om ta se du na kan ya kan thon thu ziak tu te hi an fak om ka ti khop mai ke chuan chu tiang ang pi punun zemoi le tun thleng po kan chom nu na ta na tha tual zal nun te an han tar lang theizel hi an fak om kalo ti zok thina chung chu kan thu ma lok dua in lo ngai thave ngai thinin karinga aziak tu te po in henga wang hian nual phalovin tranla sau turin kan fui du chewa tin mizo tong hi tong upa ang chi te ka hrelo khop mai ke ya chiar tu hian aziak tu tan in ron man te kalo lam dik lo le a thluk dik lo te po ka nei fo ti ka hria chung zong chu aziak tu te po in a in biak reng thei lova na te an lo thokin in lo thok ve a tin keima tak hian channel hi ka kop nuala wang hian phone man na hun le private na hun hi ka nei chiam lo awang hian ka beron tam lo chewa henga te po in mingai thiam kan dilani tianga in lo ngai thlave lam dik lo mingemo mun mingemo khatiang pialama khan mizo tong upa khatiang ang chi a kha shelo ve tak kan ya wang hian kalo lam dik lo fawang chung ta chu in lo hria ni chuan min lo kam thot zel turin kan nge na kan in hria ni ta se thange a thui do ne pasal tharal to na bung somli pasari na ziak tu ro hlupu yaren thlei tlangwal thachak rual the tho pakhat chau po khokhat muan tham an ni veinen an ni ho han in zui chuak zet chu tu te tan po han ton chak oman ni hau lo khochak lampan chuan an tlang le mual an bat liam zunga sak vak lo deuh te tan le man mo lutuk vak lova kal tan chuan kara zan han tum toy mai po amo lova
an ni howero chun pachang ani meu chuan ngopui ep tlang dung rai nuam zet maya chuan an chol thandai meka chutia an thu thap lai chuan an thlang lam kal khan lama tang chuan thomaron oma nim te chu achale lop thina tuma chu hril hran ngai hau lovin thingbul phena chuan an biru thapa ngun takin an thlang lam kal khan chu an melwang wang hloma reilo te hnuwa chuan mun fai lai dewa chuan kabliana te pa fa chu an ron chuak hlol mai anin ko thin danin ral to na chu a han fai fu zewa ka pale pasal tha za hranga te chu an ron hoi chho rual thot boka an thian te mel an han mu chia chu an ding choi mai rang takaron po chho thuain thun mun an han rem ve thuaya za hranga chuan ral to na mel chung chuan sairam chua do na ruaya heng lai lai a kan hanin mu hlol mai le eng ti zai ziang e ni tamai ti in chulai huna an lo om chan te chu a han zot luama ral to na chuan eng dang ni love helai kan ramri be bom hi kan sian khat ema kan perze te po en fia pa in ngopui chung han thu thi kan chak ni amole ti in alo chang liam puata pasal tha za hranga chuan okin hiam zok le fia kal hian ama khop mai engin nge mimol pheizong ka she haulo tlang zol kan ron chua san hnu khan helam han tlo kual hi tul ria vin ka repeka kan pa fa in kan han thut kual ta chunia khimi ngopui kin ramri atanga fing di vela khian bu kan ron mu chuak lol maya rumzial pasal tha mi paruk pasari vel chuan an lu ame ni inalang ni zan lam khan an buk chu kan va na iviu na nga enge chulaya an in khur chanero kan the thei talo nang ni ho ne na chian le a ti in kan ron tlang don mek chuania an khosak dana ke ni min be tu memo rol rala che tu memo ni in an lang loi lofa chu chuan ngai atinuam lo zual tama in ka hria a han ti chuan ral to na chuan amang lama hril ani dan chu a han ngai tu le wang wanga an ni pa fa chuan lo be in lo buai pui ni se an nun na atan po a hlo om hle don ti a hremaya eng tin nge ma kan lak ta kang pasal tha ti in za hranga chu a han zot zui zata pasal tha za hranga chuan hetien ron lan ta khlawa chuan an kal khan nai thei ang bera in suan chovin an chetla te han chian photila a tula ni tak le tharum po kan tho mai tur la ni a han ti ram deu maka chu a thata kang ti teu helai huna hun mangreng lo hian ngopui chung lam chu panila chung kan rum zial ho chetla chu i chian teng u chala chuan lo ti zatin an pom tlang hle ni mo an ding chuak sang sanga kabliana chuan ma ruain poi hoin an hmu thei lo nan tlang zol ram lama perkai tur chuan lui ruam lam chu an pan zui le ta a thom dim tak le chak tak chuan an liam zung zunga so nu her boy to nu ni po aliam lek lek to ang ti hun vela chuan ngopui top nu an hmu na lam chu an pan ta nga la fim khur takin chu kal khan lam chu an thlir zui ta a chulai mun ber khera an in khuar le an lu chuakin engma ken lu le chua pui an nei si lo awang chuan makan ti kher mai an bu ka tang chuan na salo te hian mei khu a chuang nge nge ya mi paruk zet chu an lu ta ral to na chuan an chet vel dan chu a han chut nawa rin dan pakhata nei ta chu buk chu mun na tan le choi nan chawa an man ni hian a ring tatlat maya chu wangin an ron lu na lam chu ngun taka bi zui chang na anei tatlat mai ni aliam ruai to mai sia chu ti chung chuan a thil tum chu ti ngal nge adu awangin phun sar chung hian a thian ta kianga chuan elai mun a hian lo om ta ula an ron lu na hi han bi zui hlek ka du mange kati khoilai emo a hi chuan thil dang in thup omin karing tlan mai a han tia a thian te chuan chutia mani maya chui zui chu an ngai tua dewa wangin chala chuan chu zong mani maya ti mi ni ngal lo chuan kein ka zuyang che a han ti sam eta ma se to na chuan alo rem ti kholo maya ke ma in ka han bi zui photange
heta hian kapa hian milo ngak ta se riabuk hresa ani boka tile nial rual lovin ral to na chu aput liam ta a chulai hmuna phei chuan khua athim chul to a in chung dung tak ngial po in mu hlei thei ani talo ral to na chuan chulai kong tum chu ale zong in azota a khothim chol nuaya chuan chak zet hian aliam zung zunga nu chu abel that ema wangin bo na tur a om hau lo chak taka kalin khua thim fel chuan fing khat aya thuima kal to in meiri ma heleta chulai chungo pui chung thing cha mup na le thim mup khopa ngo pui thing in sik thuo na munani a mishingin an pal ngai po a arin lo na huna chuan nu chu alut zela nim ta chu kong dal tu om lovin afai han maya thom dim takina zo zela meirim chu anato tol boka kong pa ngai chu zo zui ngam to lovin kong shu la chuan apeng ta a ngot nuai thim thama chuan akal ta zela fing chan vevel akal le chuan mun biru ang reng tak var deuh huau loisi hi avapota chumi chakila chuan meipuya lo in cheplua maya mi somni don hian meidang lo vilin an chevel chungun takina thira an che dana tang chuan chiteng khang mek ang hle hian a hria nai le zuala tanga bi tum chuan apen chuak le ta a chulai mun chu veilama tanga hel kual davin a han tei vel chuan tuiti chip chep mun a in pal thleng tamaya chumi chaklam deuh chu a han pana chikhur hlui ni ngai tur hi a mu chuak ta chulai mun chu chikhur alo ni ti a han hriat meu chuan chung ho thil ti chu hai rual om talo ruam sirkil mun birulai chu panin atol hnai hriau hriawa chung hrum zial poi ho chu a hnai thei ang berabi chian tumin apan ta zela patling hlam nga po tling manglo tura tang chuan abi zui ta a chung poi ho chu mani chan pual theu thok chuan an buai mop mop hle maya thil dang buai pui man po an om meu lo ral to na chu a han hoi kual le dewa kal khan dang reng reng mu tur a om lo awangin an buk pakhat mu kha ral veng om na ninge in aring mia han hup don po ni se mi som thum rual chu an ni paruk ngot tan chuan hau tak hle in aringa chu wang chuan ral veng ho da that veka si tui al teng khang mek ho chu atam thei ang phil zet chu tha in a hreta a chung ho chetla chu rei vak lo a han thira thren khat chu chikhur kianga buka chuan an munge ti a hria a anin tho chok dan en thli thlai le zet chu tha in a hredeu nen a thut mun chu a siam rem ta sau sawa oi ho po mani chan pual theu khoin an buai kher mai a thenin chiteng khang sa chu na thialin an funa a thenin chikhon chu an phel dar boka meivil pol le chitui chuan le tur thiar mek anom boka an chet na hmun chu abiru bok nen mei pui chepa thuklian pui puya mei an vur trau chung po in mei khu chu ngo pui chunga chuan azam ral mai ni inalanga chu wangin fim khur vak lo po in a chet ngam ti a chiang reng mai chulai hmuna chu tiang taka an lo oma wang chuan ani nge yang ngoton tir lama po sahnu ilo a hlui em ni du to ka an chetla a thlir nu chuan ral to na po a thian ten an nga na lampan chuan a tol chuak ta a aril ru chuan khua lam kal tirin an nga hretang nge an mani ho chuan an bei mayang ti angai tu rau rawa khua mi han pun buang bar ai chuan an mani chuan bei mai chu adu dan ani ta deuh zoka chak zoka penin kablianan alo nga na lam chu apan ta zar zara kabliana bula thlen chuan buk lampanin an liam zui nga la zan masalama kabliana te pa fa in buk ang reng an zar tir duar na lampan chuan an kal ta nga la reilo te a thleng zuin vashit sale tumbu ilo an siam tele chafun an zu ate mang chuan an in no puar ta hloma so an bar fel meu chuan leng hon ar khuan a hun chho ruai mai pasal tha za ranga chuan ngei wathang na chin chu ni le to na
ti in akal na chin hriat chak tak chung chuan a han zawta midang te pawh chuan hriat chian chak takin an bial deuh laia man mo hau lova avai bel tranin a han fop koka a khu chem chuak ham chung chuan a han thian thaka a thian te chu han mel kual denin a han thian hroya zakhu ma ngak lel pheng chuan I han che du dan mai chu ngoi tak ro alo ti chara midang te chu an nui hul hak hlom boka ral to na chu na mit han siai sukin eng kawa muran hau hlei nem a han ti bu tak maya zakhu marun lutuk chu a chek tlak tamai chung te chu thil soi har po ni neng lo nen eng aya ngei lo thlen hlim te kha ni han soi mai lo ni a ti vin ta hlar mai le zakhu ma chet vel dan chuan a thian te nuya ti zangiang aniang nui chuak hok ngam si lo hian an in hupa an nui khur dat hloma an ho tu pa ber pasal tha za ranga chuan ral to na chu na thian te chu a chhai kual vel mai ani ti a hra thiam thuaya akut bul lam chu domin anui huk reng maya chu tiang mun him lo le ral tri rutak nuaya an la nui dir char thei chu fak oma tilet ling phian mai zo pui lama ve thung chuan ral to na le ngur pui te chung thu ngot chu an sep tui ber ala ni meka chumi zana ral to na le a thian te mel mu tur om hau lo chu valu pa thang ku ngai a tha thei hau lo thunga a chung rila chun mol tu om tlat hian a hremau mai leng len nu tlangwal rualin zol buk an chua san fel nu chuan ral to na te in lam apan wanga ral to na chung te chuan an thang na chin an hriat nge a be sei tlatani in chunga lu don chuan ral to na nu le pa po an om nge ya ma se zan riek tur chua an chua lo thu le kho chak lam chung tlang ne na an ram in ri na lama per an tar bi kual tura chuak an ni thu bak chu engma an hriat pui lo thu ral to na pa tua thanga chuan alo hrila valu pa than ku nga chuan a han ngai tu awanga anaw te ho chuan chan thatak nein chulam chu an pan nge a ring tlata pasal tha lai hanga te in lam pan tur chuan a chua santa a pasal tha lai hanga te in a thlen po chuan eng barawa hriat bel hau lofa ral to na chung te thu hriat aya thuk zok hriat anei hau lo chu wangin zan khat em po aral ma a chutia an thang na chin hriata a chan zon chua po chu atum buai ta bik lova ma se aril ru chung ril berero anuam thei hau lo hetia wal upa than kunga ril ru nuam lo taka a om lai hian ral to na te ero an buk zar tir dur nuaya chuan an lanui hak loma leng hon arpo in lama chuan an khuang thliai to ngopui le rampil rila ero nung cha ram mak pui le engemo han rile de luk thin mai lo chu hriat tura wang kher mai leishik le chiap cha thom are zova akha to ka me rim nam le huk thin mai lo chu rim dang hriat tur re nga om lo chu ti lai chuan ral to na te po khun khan zo karal relin an phun zoin an oki po hniam te in afia kal mai ka han fiam thu hlut tak na nga ka thei anga hnaya pan hnai zelin enge an tia tu tenge an ni chian tumin ma ka son zela lam nga lo liam ani to om love khulai kham kil lam zol kida khuan si tui al tha em mai alo om reng mai chu ni in khulai bor takhu ke ni po kan lo la pal thleng hau lo ni nge turani ka pa hranga te hian an lo pal photo ani ro chuan thu ran tina han chol deta pasal tha za hranga chuan ala fang hau lo ti chiang turin alu alo thing ngat thunga ral to na chuan soi zomin kan rum zial poi ho hian eng tin chiange an pal chua zong ka hre hau lo na voini khat mai lo de hi chu an ron lu chil to nge ni in karing chikhur hlui po tuna an omna bul maya khuan a om tlatani a han tile sara pasal tha za hranga le midang te chu an chek tlak hloma an ngai thangun kher mai ral to na vek chuan chun lama hian me khu chua hlawin mut cholnan an hmang hlau ni in karinga
zan lama ero an ngor tlau tlau kher mai eng tia ke han pen zel tur nge ni ang ka parang ti na aya u le phan sang ton hriat nga zawk chu a han mela pasal tha ral ton awanga kut ke kim to lo pasal tha za hranga chu a han ngoi wanga a to pa chuan chu ti za zet mai ke ni mi paruk chawin han be chu huai sen le rem hriat angai don hle maya midang han pun le turin hun kan nga lo hle mai nen eng tin nge kan ti ta kang o an ral ven buk hu hup ta zetila chumi hnu lama an buk pui ber lama an ral thuam te ru chuakin kan bo mai donem niang ti in a ril ru a om chu a han soya enge thaber tur ka hre thiam lo hle mai ti in an ngai dan zot ni om takin a han mel kuala chal hlira chuan ingai dan chu thamai theya chuti rual chuan chet sual pal chuan tluk dial theina zong aningat mai phim khurero kan ngai he donin kashia alo ti bawa ral to na chuan aningot mai take ruam man na fel fai zo kan nei thuai lo chuan zana rei mai do ne ti ina han sing wanga reivak lo hnuwa chuan ka pahranga rot nang khan helai bu ka om ho hi chimi zetila atul to pani lo chuan silai me pu lo ni se ti chuan bu ka mi te kan da that hnuwa ka pahranga hian buk chu lo ngak se ke ni ho hian an ral thuam le man ruate vala khom ta ila khowartika leilung lan huna kan in laranga atul dan in set kan lamai donem niang a han ti chuak lola aya rot na thazok dang han phu chu mai tur hrehlom talo chu ral to na rot na chu an pom ta a cha chuak mai thei turin an in pe ani chilta zo puiram chung nge ya chu tiang taka chi khur tha lo om tun thlenga an la hre chuak lo chu makan ti in dem oman in ti hial mai chu ti rualin chulai ngo pui ram ri sul mai chu tu man pal thleng ngai hek lo le han in thiam lo chiam tur an ni po in alang hau lo an man ruate en felin poi ho ral ven buk lam chu panin an tol chuak ta a tu ma chu han ngai tu om fal le thom dim tura hril ngai an om hau lova bu kan hmuna tanga hlalo te a chuan om khomin zan thim hnuai a chuan tu ma han che buai an om hau lo buk chu hualin an pan hnai hriau hriawa ral veng pani chu buk tuala meilum hnung puakin an ti ti zata alan dana chuan pani te a in men chokin mi paruk chu buka chuan an leta anin men chok thin ni nge ina langa mi paruk an hmu zinga tanga pani chau pona an hmu awangin an rin dan chu asual hau lovang le ral to na le chala te chuan ral veng te chu nai hriau hriavin in tiam rual sa ang shimin an mani nai tu zok ve chu thom chu a hau lovin an kuwa beta an rita bor maya chu mi rual deuh tho chuan buk chung lama tang chuan mi pani an ron chuak lol maya an thian te hmu mai lo hoi hai lai tak chu chuna le kap lian na te chuan an tu khuma silaya chu zotin zakhuma le pasal tha za hranga te po buk chunga an zuang lut nga la an rita bor mai me chu han chom belin an mi tha te chu an han en sianga an hriat zong emo an hmu hnu emo reng an om lo nun na nei to lo ti hriat taka meng ru mai te chu hmun khata hnu khomin an zal ta hloma an man rua te chu la khomin kong tum lam zo tur chuan an pen chuak zui zata thom dim taka kal zelin an tum hun po an hnai ta viau mai an bitum tur te po chiang takin an hmu thei ta a mani buai in an buai hlom kher maya buk chu an han mel kuala an chi khur le chi tui chuan na atang chuan pen som thum chuang zeta ni nge yang le chu ral to na te tan van nei na alani ta zela thom chu a hlek lo hian buk lam chu an pan ta a mun hnia in thenin buk chu an hual nai hriawa buk sir nim kara chuan an bok ta tham mai ral to na chu han thu chuakin buk kong khar ong atang chuan a han bi daka buk chunga chuan tu ma hmu tur an om lo buk chung chu athim deuh khapa van var eng ring chuan to na chu awak lut ta
Amit han sing wangin a han men le chuan a khomu a fiata viau mai bang rula chuan silai som vel zat tur hi a in tung phei tha ta feile mau fei engemaw zat om chu khom zungin pon lama chuan a hol chuak zunga a thian te chuan lo la zungin mun him lama an thuk ruzel boka buk chunga man ro om ang an thiar bo zo nu chuan sikhura phebuai vat ho chu an pan nai le ta zata ralto na chuan a thei anga tam phil itum phot teng o ti in silai chu da tha in chempui chu humin nim kara chuan an pil bo ta a oi ho la chuan thil dang engma buai pui thei heklo mei vilin a thenin bela chitui chuan lai chu an choka chikhon sa lo fun mek la bolo an fun sa po patling som phurzet tur chu an da khom ram toa an zinga om fal le zun ram thiara tlafal deuh te chu lo phil ngau an tumani tran mun siamin an in sem dara mani chan mun theu ami te chu chua an tum haulo zun ram thiara poi ho lu chua tam na berlam chu ralto na chu na pan chata avele dinga chalale chuna anom boka buk pan na lam chu zakhu ma chuan changin apia dewa kablia na chuan tran mun asiam boka oi ho chu somthum rual zetan ni boka an ti in an richel chul ve tho mai an thom chu mun danga tanga hriat mai thei ani lo awangin thom po an dim lem lo hle a ma se zan lai ani meu chuan an thian te zun ram thiara te chuak ho po kirlo an omti an in hretan ta ralto na chuan a hma lok thing bul lian zet be chana ronzun tar chu han zuan zokin ngonga rek betin aleng bata reirial lovin a hnuka thla tamaya akiang loka zunzung ve mek tho chu chala chuan harsalo te in arek hlum der boka chuna chu tlema a hlat dewa wangin enge achunga thleng hriat maya harfu a chutia an kim lo zeu ti an in hriat ta ka chuan poi ho po buk lamaral thuam la turin pathum zet chu an kalta kabliana chu ain ring kher mai alam pana mi pathum lo phei thim map ta chu athlir renga somi hnim buk an ron thlen son ka zuanang ama saber ngong ka fik zetanga adot sia so ka tlopang tia ain khap neu lai chuan ahnung berakal chu kong sir hnim kara chuan ne zet maya hnulu ti hriat reng mai hian alut nok maya ama chia kal chu atre deuh thata ma se chikhura om ho hriat tham em chu anilo ama saber chu ka pa chuan zuanin e po ti man hlek lo chuan alu a fik mok mai kabliana tha tak nungami chuan ka pa chu ron zuan tumin a han kun hniama chuti rual chuan a hnung lama tang chuan chempui ron rifua a alu le taksa chu a hrang tanol mai le chung mi te ruang chu kong sira chuan nuk son thuain tran hmun an han rem le zata chikhur lama chuan na tuar han chiu vong thom an hreta thut mai chulam hoi chuan beng an singal hra a ralto na le chala te chuan mi pathum bor chu an phil to ngai maya chuna lama tang chuan eng thom ma hriat tu rom lo oi ho la chu an na tho lai chol mevin mun khata chuan inveng ton titi hian an bor khom tiu maya chem tumbak ral thuam nei heklo le om hunalo nga ngot mai lo chu ti tur om heklo zet han lak vak harsa an ti kher mai ralto na te po chuan duangin ma an son hlei thei talova ve hnai hriau zelin nimbuk kara chuan an pil zau zawa an ni tan po ke han pen hlei thei ani talo chutia thim hnuaya han nga ngot mai chu a ngak tu tan la thil nin om tak alo ni rol ne ralto na ngai dan ani talo ama alung kutum tia leng long chu charin an mani hnai bertu poi pa chu a han vom dot maya avan ne siamin abeka chuan avom rita chot mai le atlutur chu a thian te chuan lo dom thuain leya an nga fel meu chuan ake aleng or chau tamai ralto na lungvomin aden fu pa chu arak tuar boknen then khat chuan buk lam an pan zata
then khatero chuan chem tum vilikin an in ro sa a ron po mai ngam si lo hian om huna chuan an in lek phek na sangiang maya oi ho zinga an ho tu pa ni om tak chu an tongin a han rak deuh that thata chu vele an ni ho chu panga te te in an in sem dar nga la an thil chuan lam reng reng an ril ruwa aom to lo an buk lam pan chuan panga zet chu an dok chuak zok maya ma se buk thlen ma in an tluri dok hlom tamai ala om ho te chuan buk lam chu an mel rek reka an hnung lam ngo chunga chuan an tol lut ret reta eng chin le chin lawa chuan an tombo zota ralto na chuan a thian te chu han po thuain poi ho khosa zia chu an han soi hova ralto na le chuna chuan an sir veilam chu pan thuain an hnung lama tanga bo tum chuan an put chuak ta a chala chu zakhuma le kabliana te po tur chuan akir thunga dinglam sira tang chuan an ron be ve thung do na ni zan thim ngo pui hnuai re duk maya chuan chuna le ralto na te chu an put zung maya thalwa ek char lai po thang pikara thom chu amang hlek lova sanu zui thei an ni na chu tun huna po hian alo lang le ta rul tleng ang tho tha nga thom nei lo chuan an tol dun shai maya an pel mek te tan chuan chumi te lo ma chon chu thil chak omani hau lo zakhuma chuan ma ruain thom dim tak chuan dinglam sira chuan an tol lut ta zala oi ho tan chuan zo pui mi kol rual lo ma chon chu thil chak om takani lo ngotang le ralto na bokwak mek chu thingbul lian nel nol tak phena chuan ading ta hlol mai le an malam chu mit khaplek lo hian amel ran maya akianga chuan chuna po aron ding hlol mai khuwa thim cha hle maya patling hlam ni khat chu mu thei riau ro ma se fia tak chuan a mu thei hau lo chuti chung chuan ralto na chuan ngai that lo riau na hi anei tlat maya chu wanga thingbul be chana han ding chuak hlol po chu ani renga chuna beng bula chuan han phun sapin kan ding lam sir somi thang buk niam te nuaya tomso nangin avakuk lutala kein veilam sira thingbuk bel tu te so kawa thong te ango ti in chan in semin an hanin ko mu lopa ralto na chuan an veilam sira ron bokwak titi me te chu an sira chuan helin mi pathum an mani hual tumaron kalmek te chu anai chil thuta achem chu vai chuak zokin o po chu man lo chuan an let top maya pakhat chu lum nokin aron ding chuaka thim tham eng de uriai ruai hnuaya chuan an in ve ta thau mai le du thalin in hmu thei hek lo le a thei dan chuan an han in ve a ralto na veilama tang hian voile khata chempui aron phevuai maya lim thla phevuai mai a hmu rualin ralto na chu ahnung tol dor maya chu pa chem vai po chu a thlon chiang kher mai apia thing tuai malte tia vela chuan a chem chu sat bur ngur maya a kut thlang nat dana tang chuan minamaya ni hau lowang ti a chiang reng mai chutia mel mapa chem tang chu a phoi mai thei ta hau lova ralto na chuan chutia a chem phoi tuma a han phi deuh lai chu zuanin anaka chuna han chui zot maya uk thot chung hian ale top maya chu rang taka bo zuin ralto na chuan a bo zui chata a shoka rekin akua bet chot maya chu pa chuan ralto na kuwa be na chu phel tumin a phi fat maya a phi thlai thei lo chuan in letin ralto na chu akua let ve ta chat mai rin ai takin chu pa chuan tharu malo nei hrep maya an tonga riat nok chung chuan an in le thal ta thiak maya thom dim thei ni to hek lo chutia an lum na lama chuan poi pa chuan korte chep zeta hian to na chu abo lu drop maya akua bet ve ta thunga akua ngetin akua be na chu anget tel ni mai hian alanga to na point thok har sa ti tel mai chutia korte chep lu tuka ain bo be tir reng mai chuan adin huna chenge do na hria in kong dang adapangai ti a hrethuaya
voi khat chu na zetin a han tanga chumi rual chuan a tha ta thut maya chutia a khing pui pa han zoi ta thut mai chuan poi pa ral to na nget lu tu ka kuwa bet tu chu amen zau tir ko mai akua be pa chu athinge yanga in akut chu a han phela chuero adam chunga a chet nung ber anita aban veila ma chuan la thutin to na chuan athang lui kor lunghmuna chuna han vor thalop maya a chip chulunga chuan so in thuak per sok chuan ain so ta nok maya che zui tur aom to haulo tho han laham hamin boruak a han hip ko ka cheka kan vacha sual teuve tia in herin chuna akal san na lam chu apan ta nga la chuna te po chu chem mangin anlo invai zau zawa an mani hriat san an har na samai sia han tran pui du te ma se ral to na chuan chet sual pal the ani ti a hai hau lova phim khur takin apan hnai shet zela nim bukara thutlu zau pa in ama in sual mek te chu a han thira ngopui thim mup kara a han men fia de nu chuan an sam zia la tang chuan a sang theita chu vele lungtum bok chu charin chuna sabun mok tuma chempui lekang mek rum zial pa chala chuan a han vom ri no chok maya atlu thum ta dup mai le rang takin chuna chuan a han bo zui zata chu pa thole tum mek ngong chu a chok ta zok mai chu vele an silai la in an pen chuak zui zata boruak om da na tang chuan zan laia pel ngei to in alanga khowar po a hato hau lovang ralto na chuan mar huain malaman pan zela thom hriat tu rawang ta kher mai malam pana pen zui zelin ngopui chung po chu a eng shet zela khua var chho tran ti hai rual om lo chutia thom dim taka an pen mek lai chuan silai apuak ta dur mai le mi pakhat na tur han chiu von ri chuan ngopui chung chu a khok rum maya leilung du angin lalang chiang lo ma se borua kero a eng ual to a chutia silai rik nu ari thang khok le natur tre thom are fel chiatia chuan chikhur lama tang chuan du lian tong pai za thian midoi za pho aru karala in beilovin in ngamani chuan mei enga hian han in lar teu pa le pa angam chu chempuin i han in sa sia mai te ang o aron ti trial ruan ta mai le ralto na le chuna te chuan lu som chuang zet chu an la to ngei maya sala te lam enge an din hun an hre hau lo ma se chu tiang taka chona ri a han hriat chuan aom hle thei ta hau lo a chem hum ngat savin kha ke ma lu sei tlangwal sale ralma a tlan ngai lo kale tia changin malam chu thom nei manglo chuan apanta ama si phathuakin chuna chuan a thlop zui zat boka van lam lang thei hau lo ma se khua avar fel to ti hai rual lovin ngopui chung bo ruak chu a eng ut to maya salate om na lama tang chuan kha lo in ring ro le kan ram ro hlu ru tu te hi dim katum ei hleinem ti in chala o nge chuan aron chang zat boka mei eng le kho eng in sual buai lai tak chuan poi ho mei pui che na tu la chuan ral to na le chala chu an suak rual throi mai le an mani ma chon zong chuan poi tlangwal rual lui ni aya thama tur hian an lo thlir thapa man rua an nei chun te chu chempui le thing tuai te deuh te chu an ni maya chung an man ro nei telek far chungin an lo thlir far maya tu ma che tho tum mel an om hau lo ral to na chu han hoi chuakin engwanga zo puiram chunga hetianga ron che mai hinge in ni a han ti vin tur maya poi ho zinga an hruai tu ber ningai tur chuan du lian tong pai ang reng tak hian in ramani le ni lo kan hrelo kan pi le pu huna tang to a kan sikhura ni hi chutin nang ni thu ani ngot thailo aron ti vin tur maya ral to na thina saphat mai enga ni in pi le pu ta chu tu an ni kan hrelo hei hi kan ram zo pui ram chunga ni hi in lu in zuara ni ngot lo chuan kir rang ro a han ti chum maka
poi pa bok chuan nawa I pau roma ma zunia le he chi khur min chu buai tur hian tu nge moi ni chai le a han ti khar khara vung zaliana poi soi chu thina ni asin a han ti zui zata ral to na thinina tur talo eng vunga po ni ro katan hian engi ni love ka chempui hian vung zaliana le lian lova he love a han ti rum al maya a thian te ma a chuan a han pen chuak poka chuti kawa ama hlau lo tu chu vung zaliana chuan makati kher mai a mela han ena naupang mel hle hian a ria zakhu ma chu han tol sonin mei chu na safe mai hian a han vur hlu maya chuta kuton khoi nge he pa kher hi chu nanga han khin tham zuk ni neng lova keima nun dan moi ka han zir tir hlek teang tia akuta chil chak phar pharin achem pui chu a han lek val vala chuna asir kil khatla yangoi renga lo ding chik taka poi ho mel hrek hrek tu chuan vung zaliana mit menga makti na le hlauna lo lang chu amu mai lo chiang kher mai rang takina han tol sona poi ho nai thei ang ber chuan ain siam rem sat sata chuti lai chuan poi ho nung lama tang chuan silai aron puak dura poi ho zinga pakhat chu a hlom tol mai finrol chua duin la omem ti ri an han hriat phei chuan engma han tingam tur mel an putolo an ho tu pa po chu azam cheta mai emoti tur hian ading khong ut maya ralto na ma chon zai re nga rel tolo tu man che tan tho ngam tak lo wawang chuan pasal tha za hranga chuan naute u khang ho kha han phuar hlomula khuai ngak war phot te angu nung lama tang bok chuan aron ti le a in man ruate khapai vek ro ti ina han auzui zata tu man chu thu pek chu hnial ngam hek lo le an man roken ang chu pain an tol nunga tu khuma kut suin an thing thita thapa salate ho chuan poi ho chu nung khir malin an vai chuan mi som ni zat tur hi an lani a chung ho an phuar be nu chuan an mi tha tak te ruang chu an han nu khoma kor kam mun rem chang la ya chuan da khomin arem danin an han chila lungte avom nanin khua avar chian nu chuan eite rel le te in tuk chuan bar khama zo pui lam pan tur chuan an in puwa cha ta ngala an mi man te chu an chi teng khang sa chu phurtirin zanria bob man ngei tumin zo pui lam chu an pan ta a kong laka ko mo bol le lulul deu an om hau lova an be sei ai takin an kal theya nitlak rual deuh tho in kot chualung do an thleng ta zakhu ma chu khua tirin lalle upa te hne na an chin thlen tur chuan aliam zui vara ralto na te chuan an mi man te chu han bel chiang le in an phuar na nge lo te en felin khua chu an pan ta a chunzom le zel tur